Christmas chỉ bay vek ule pathian thu kan ngai tha katan Luka bung ni Isua Pian thu chu lai chuan heti hi ni a Kaisara Augustan khovel zong mingziak tur thu ape a chu Surya Rama Kurinia ram optu ani lai mingziak masaber ani a ti chuan mi zong chu an mingziak turin an ma ni khwa chewa an kala Josepha po Davida chung tele atha ani awangin Galilee Rama Nazareth khwa atangin Mari anupui hwal rai cheu chungnen chuan mingziak turin Judai Rama Davida khwa Bethlehem antia chuan an kalta a heti hi ni a chuta an omlain ashinalo hunta a tin afatira mipa ashinga puanin atuama khwalbuka anlen ve tak lo awangin ran chopek na thlenga amutira tin chu miram ve ka chuan biram veng tu ten oma zana an biram howan venga phula an ria chila tin lalpa vantir ko pakhatan kyang alodinga lalpa ro puina in an vel chu aron chun enga ti chuan an hlau te ema tin vantir ko chuan an hnena hlau su ulang ngai ro mitin ta tur chanchin thalomom em karon thlen cheu ani boina hian intan Davida khwa a chandam tu piang ta lal Krista chu tin he hi intan chin chiana turani no sen puana tuam ran chopeng thlenga mu in mu ang ati a tin thok le khata avantir ko hnena chuan wana mi pui anlo om ta chiama pathian an faka chungdung bera pathian ro pui takin omro se lei chunga alom em mishing ten hena rem thu leng ro se anti a tin heti hi ni a vantir ko te chuan van an kalsen vele beram veng tu te chuan tuna Bethlehem khotlengin kalila lalpan thu min shil lo thleng chu i enang u anin ti a ti chuan an kal thwaya marinen Josephanen ran chope na thlenga no sen mu nen chuan an mu a anwa mu chuan no sen chanchin thu vantir kovin ashil kha an soi vela Isua Pian chuan beram veng tu te thu soi chu makan ti hle a mari ero chuan thu soi zong chu aril ru ina ngai to a avong renga tin beram veng tu te chuan vantir ko ushil ange engkim an mu a an shia tawangin pathian choi moi le fak chung zelin an kir le ta a tin aser tan na tur ni riat alo tlin chuan amhinga chuan chula om mare nga vantir ko in sakto Isua an sa a pathian thu thiang hlim kan ngai thak te kan nuna nung taka pathianin min umzuinan malmin som sakro se amen lal Isua Krista pian cham hlim le lom takin mangula malsom na tam takhe huna tang hian lodong turin kadu sakacheu amen